Khovel hian ni tinin top na ni nei zela a chunga cheng te chu Bible rilok na nen thun zom mek zel kan ni bok zaret kus naran mana tang to rem na le mu na ta na ruam han na tam tak fun khom chung chang ma alak na te Gaza run chung chang te Israel e Bible tang renga an mel ma hlun Iran in do na te heng te wang hian Bible na lo rilok to tangin enge ron thleng leang ti zo na tam hle ni tuna hian kan mit mu lai nge in kum khua khovel thak danglam thei tu ruam man na siam mek zelani chu agenda 2030 khovel pum huwa ruam man na lawom tak chone kum sang hi som panga khan United Nations Agenda 2030 chu UN ram za som ko pathumin an saina kum sang hi som thuma chuan khovel hi thak danglam hlok turin an pom mane Agenda 2030 chuan khovel puma khwale khopuya thil theng zong abul thu ta tangin rem that an tum do na ne ma se he ruam han na hian ngai that lo na siamin tam takin an hlawa an zinga pakhat chuan te hian a soya kum sang hi som thuma chuan engma in nei to lawang privacy in nei to lawanga in hlim thawang alan dan chuan Agenda 2030 thil tum som pasari te chu aro pui mel hlea ril tam na ti top te ra theina bo te kan chen na khovel ven him te nia han ngai tu chen chuan tu na khovel kal dan phung pa ngai ang hian khovel hi akal rei vak thei to don lo ane hei hi harsat na thei chu ni Agenda 2030 chu chen fa kom viau angin langma se top na ni chung changa Bible rilok na thim ta ka thlen na turata na thil poi mo tak khovel kal phung tur zia rang a pholanga hei hian mi tam tak a tiral khelane ama sabra chuan Agenda 2030 chuan mi zong tan legal identity a phuta chuan khovel pum puya digital identity man na tur kong a honga panhina chuan in thaulutuk na ti niam na turin khovel puma poisa chalai dan duan thatane hei hian digital poisa kalphunga min thruai du thei do na poisa khoi thei wallet kan da kan a thei ang hi ani don lawa khovel mun khoi emolai mun pakhata tanga thunun vek thei ani ang pathumna chuan khovel pum pui chunga ro rel tu tur pakhat chau single governance mitin ta na thutluk na siam tura thil ti theina lai mu chone chung thil pathum hi chung chang eng kim ratu digital identity nangma thunun tu digital poisa le chung en kol tu khovel sarkar ta chu isui fin chuan thupuan bung som pathum na aron te fia ta chia chu thil ti theina lai mu atanga phalna lak ma sak lo chuan tu tan ma leile hral phal lo na khovel alo ni do na ne kum sang ni som nia rilen lai mi pui nan hlawa angai na an la hriat lo viau lai khan thu pakhat chu mun tina alo langa chu ati ratanga rem that le na ane chumin thu cha aken chu khovel hi a cheveka kan har sanna te chinfel theina chun chu Agenda 2030 ane ruam man na ti chak thei tu ta na tran chan rem chang tak chu hreleng khane ma se UN le a committee peng sang te chu office dan le dun sang te wangin an che chak thei talowa ati dan tur system chu ama mai chuan asual chuak thei lo thopui tura mamone heta tak hian ani hemi chung chang hi a buai tak ne kum sang hi som pakua khan UN chuan mason na thopui turin World Economic Forum Asia poya World Economic Forum chu kan hriat fo to arinom Davos khopuya chuan thil ti thei tak te an pung khoma chuta chuan engtin nge khovel economics hi akal zelong ti chung chang thutluk na siam turin an pung khoma ne heta chi hian mi poimo el tiang aron langa chu Klaus Schwab ane hi World Economics Forum din chuak tu mi thil ti thei tak le in hnial na tam tak chok chuak tu ane Klaus Schwab chuan ama thlir te chu sarkar sang bil lu atuma chu iang global leader te in abu ane zia chu khovel hruai tu tan thalai te ane ani na taka chuan
khovel malam hun chungchanga miril rusu khek kai roi thei tak tak te ne na khovel malam hun tur ngai tu ane hei hi lo en ta ila. What we are very proud of now is that we penetrate the cabinets. So yesterday I was at a reception for Prime Minister Trudeau, and I know that half of this cabinet, or even more half of this cabinet. Asoi chu tu na kanin chuan em na chu cabinet te kan ton tlang ani. Kha ni a ama suwa pange in cabinet an ton tlang thu chuang takin asoi lang ani. Arwa manam hangin hruai tu lo la tur te ril ru su khek tur duana tu mane heng aswang tu na le arwa manna azirtir fo te hi eng chi nge ane ruwa manna danglam bek agenda 2030 ani chuan agenda 2030 chu enge ani a bible shilong na eng thil nge atiang han bi chiang ta ila ma se amasa in poimo deu pakhat chu World Economic Forum emo UN hian ruam manna thalowan siam lawang ti kan ring tlat ane until tumata khovel siam thatan duane ani chia khovel hian siam that ngai na lai tam tak ane a buai thak ta ber chu a siam that na turata na rot na an siam hiani a chan chu siam that na turin atum chu thaem ma se top ni ya thil thleng tur chungchang bible in a soi pan na tur leilo na do sak ane mi tu emo thil sual le thalo tak ti tum tu tan man rot haber an siam saka chumi mang chuan khovela in khuwa kirna le thunun na zong ati top vek thei do na ne keini christian ta chuan bible in a soi heng chin chiana te hi kan lo hrechat tur ane he thilin na aron thodan tur kan hriat thiam anga ya kan lo in ral ringa ti chuan bumin kan lawang mi zong million le mi te hausa le rathei boy lo te po an kut ding lamai mo an chalai mo chin chiana anem saka chin chiana pulo chuan tu main thilan lein an thal thei lo bang kum zabiliam ta zong ate khan khovel pumpuya thil leile hral reng chu engtin nge khuwa khir ani theyang te in Christian te chuan angai na an hrelo hle a voina chuan han mi thla ta la digital khovela nangmang chi an siama digital nangma digital keima ani chu ta chuan I chan chin eng kim aum vekang I lo in en tir to na I medical history zong I bank account I zin kual na le I kal na zong I thil le eng kim social media I thil post te po eng kim mai chu number pakata ain thun zom vekanga chu ini na chin chiana chuan lim thla ang main khoi ki pa po azui zelang che hun lo la turami niom takina lang na ma se ani haulo Microsoft portalen sumdong pol lian tak chuan ID 2020 an siama until tum ni an chal chu aro pui khop mai chu mi kluk le ding on khat te tan digital identity siam sakane ma se thil buai thak deuh mai oma kan ram India hian mi kluk le ding on khat le makta duai level chuan he digital identity hi kan nei der to ne chu Aadhaar hian number mal som pani ni in chu kan kut zetha le midnau te thla nen thun zom tlat ane Aadhaar nei lo chuan sarkar atangin ham thatna subsidy don thei ani lawa pan card le Aadhaar thun zom anga ya sim card te po angai zela thil dang po alom bel zelang ti hian mi thla ta ila I digital identity chu chabi khai na lo ni ta se chu ta chuan nangma ini na chabi chau ain vualawa phal sakini na chabi le poisa thil I le theina tur chabi te ain vua chung chabi pathum te chuan chabi khai na pakhatanin trom lain thil le theina chabi chu aman theile theilo thuwa phal na inei dana zirin thutluk na siam theitu system au manga idik na chanbo chu chople chilin aphal sak thei che anol thei don bokane he ngai dan he atakin huam zau zo kin aman theng em ti han ngai tu le ta ila vui khat chu kan lo pal tlang to vaccination passport te kha khovela a en china huam zau beralani ome khovel chanchina avoi khat na tan I identity chu thil pakhat
vaccine ila nge la lo tia thun zom ane chuta idin huna zir chuan phal sakini in ini lo theya zin phal na te restaurant a lu phal na te damdo ina kal phal na te sport rang ranga tel phal na te in emo inei lo theya kum sang ni som ni pania khan khovela tenis thiam ber te jingami Novak Djokovic nge poka vaccine alak lo wangin tournament lian tak Australian Open akhel an phal lo ane Canada phei chu pen khatin an lo pen masa trak nei tu te an nor khan vau khana mi alovin sarkar chuan an bank account a hren sak vek ane voina poisa nei tala naktu ka chuan thil leinan I hmang thei to don lo tina ne chuti anga huam zau taka khwa khir thei tur chuan thiam na tak tak tel lo chuan ati thei lowa computer system lian le thalutuk engtik lai po in thun zom reng tel lo chuan khovel puma tuin nge leya tuin nge hral te I khwa khir thei lowang mimal tin hretu khonge anom te le apoimo bera chuan thileng po ti turin phalna engang nge an nei ti hravek thei system au mangai ane thilmak deuh mai mitlem te chawin an hriat chu romlal ram khan hetiang system libala santi chu an lo mang towa rom pathian te an benge yani ti chian na document an nei angaya an nei lo ani chuan bazar hmuna te thil leile zor khap tlat ane chumi zom du lo Christian te chuan ril ta ma thi emo ti hlum chu an maba kane history chu aron in herlum le a tuna chuan computer le cell phone te kal tlangin zan khat thil thuwa thil thleng thut ani lowanga thil thar khir tak tak nen zoi in aron thlengang engtik lai po min veng tlat turin khwa khirna le thunun na nei belzel an tumang tu po riat theina beng nei chuan ngai thlangun ro se heta hian thupuan buin a soi thil poimo tak mai oma chu thil chuan ming alo nei lok diam to ne chu Central Bank Digital Currencies CBDC ane heti hian ngai tu ta ila Central Bank chu sarkar ta angania bank dang zong chung leng ane han thlir thuak chuan Bitcoin emo cryptocurrency ang emo ti mai tur ania ma se ataka chuan halet link thok ane cryptocurrency chu azalena a chan chu tu man an khwa kirlo ane CBDC a chuan alet link chi in engkim khwa khir ane hemi refia le zual tur chuan tuna benga poisa I nei chu ita ania chu poisa ti bo tur chuan bengin ati theingot lo ane ma se sarkar bank Central Bank chuan heng digital currency thartenen hian ati thei ane chumi omzia chu I poisa chalai tur chuan ti nge tur tok inianga I palzam thei haulo dan alo mang han mitla tala chu digital poisa chu man mamo na ilo nei theya sarkarin I man thei dan tur chung changa hun bituka neyanga entirnan thathum chungin I mang tur ane thathum chunga I man zo lo chuan abo vekang Nigeria ram chuan kumsam nei som nei pakhata hei hi an lo en chin to ngai thu ta ka ro zual viau ane Paul pakhat roi tu Augustine Carstens chuan Central Bank poimo tak tak te chu hui khomin CBDC nen chuan khwa khirna thatak aum thei tur thu kumsam nei som nei khan alo sei to ne heta hian thil dang lam tak khoma cryptocurrency jingami Bitcoin chu decentralized ania chumi omzia chu nei tu bi kanom lo tina ne tu man anti top theilowa han khwa khir thei hek lo CBCD te chu chutiang an nilowa alet link thok ane centralized ania omzia chu nei tu bi kanoma chu sarkar nen a khwa khir vek theya dan zom ngei turin atur lui thei bok chene he digital poisa hian khwa khirna chi thum an lo en chin to a masabera chuan a thi hun turane China chuan digital poisa thi thei hi an lo en chin to ne a hun chunga I mang lo ani chuan I chan vek mayang discount ko punang dewa hun bitukom ma se ha taka I tho chua poisa ani si panhina chuan eng chin nge I lei thei tur khwa khirna ne han ngai tuala tun thla sa I ei tam to lutuk tia system in a hril che chuan lein
aman pek tum mala alo nol mai do na ni boruak chia iti chuatam viau chuan petrol le diesel i lei theilawang hei hi a thei ani ti Bank of England chuan an lo zir chiang to ni pathumna chuan poisa i man theina mun tur chung chang ani hei hi chu a har deuh mai thea ma se ti mak mo ani ang geofencing an tea i poisa chu pal mu theiloin an hung don ti na ni bera chu tianga an hung ani chuan an hung da na ziren thenom hnai emo i chen na khopui chunga chau i mang thei don ti na ni khoi hmuna nge eng tiangin nge i poisa i man theiang ti chu khua khir tlat ani ang ti chuan mi then khat chuan ti hian an soyanga ma se dan bo chetu tele chia pe thadu lo te beinan a thaviaw alom an tiang heng zong chunga hian khovel puma thu nei turin system chu an siam chho mek zelani har satna na satak kan to ka khoi ram main amal chuan an chingfel theilo ani te in thu an vora hrileng te siklesa in thak tele artificial intelligence chungchang te han ngai toila khovel pum boina chingfel tur chuan khovel pum tan rualangai ti min tiama adik mel thlup mai hei tak he khua khirna le thunun na ti top du tu polin ke an ron pen lu chia na chu ane United Nations World Health Organization emo World Economic Forum te an ni hian te ni ho min chan chuak thei tu angin le khovel pum pui sin sa fel thei tu om chun angin anin tar langa en tir na lang tlang tak pakhat han soila World Health Organization pandemic treaty hi athu chuan he inram na thutlungin atum chu na sang lo om le zel turatana khovel alo inrina alo in buat sai theina turania ma se athu jinjiak te ngun taka i chiar chuan ngai that lo na lian tak i mu theyang he inram na hian khovel puma health emergency le akai noi puang thei turin World Health Organization mi pui in an thlan chua po ni lo pol pakhatami te hna thu nei na pe in ram zong te chu an dan le dun te zom turin an tur lui ta thina ni chumi om zia chu lockdown an puang theya vaccine passport tele ruam man na dang tenen khoi ram sarkar thutluk na po chu an chung tlak thei zel ani sovereignty ram khatin amata na thutluk na siam theina da na nei chu a hlo mai do na ne mi puin du taka thu nei na nei turan thlan chua te kuta thu nei na omravin mi puin an thlan chua po ni lo khovel mi thiam Global Expert Committee te kuta thu nei na chu a om pum hlum do na ne ma se hei hi chu abul tan na chau ani heng zong phe na hian ngai tua na dang dai ta kauma ming buar chor tak nei multi stakeholder governance chu auma he thil hi Klaus Schwab te angle World Economic Forum ten an vorla rane aum zia chu sarkar chau chu thutluk na poimo tak siam tu ani to lawang he system thara hi chuan midang lo telve stakeholder te chuan dokan an kil veang corporation lian tak Google te Pfizer ang te le pol thil ti thei tak sa kho sang in thlun zom pol tele World Economic Forum nge te po an telang thu nei na pe kan nianga an thu chuak te chu ram zong te thu chuak ang mai angai poimo ani ang heta chi hian ani Bible rilok na chu atak nge ya alo chan tak ne kumsang ni janga chuang kalta khan zol nei Daniel chuan in lar na muwa lal ram pali en tir tu ram sapali amwa ama saber chu sakai bak nei yang nein babulon na nia adota savom chu Persia pathumna keite chu Greece ane apali na chu adang lambik le a Daniel chuan ti hian a soya lawom tak le arab thak tak om khau tak ane enge adang lambi game em na chan a chan chu lalram dang ang mai ani velawa lalram pakhatin lalram dang ane ang mai ani velawa khovel puma thil ti theina mai mom ril zam ang maya khoi kipa in thlun zom kual vek ania sarkar zong te thil ti theina in zom khom pol hlom lian le tukle thiamna technology sang tak chung zong in thlun zom ama a laom ngai reng lo chu ni
ram dang siam bel lam ani lawa ram sapali na system tur siam chua chungchang zo kane control system ania sarkar zongjong pol rang le technology te agenda pakhat nuaya in thun zom vek na ane he rural hlom lian lutuk ram zongjong chungaleng mi pui thlan chu po ni lo thil ti theina zam vel hi ani hril lok nain lal ram palina tia soi chu he system hi khovelina poma na atho thei vele chuan lal thu thlenga thuwa khua khirna le thunun na om sa zongjong ti topa adang athar ron chok chuak tu tur hruai tu pakhat chi amamok to do na ne chulal thu thlenga thu tur chu tu nge ni ta ang le